October ni somni pakhat thil ro pui te bei sein chuti chuan a thlawna pathian in thil min pek te chu kan hriat theihna turin keini zongin khovel tharau ni lovin tharau pathian hena mi chu kan hmu zawk ani karin thon khat bung ni chang som pahnih pathian khongaina hausakna mihring te hnena alun lo na chan hi anin a khap wang ani lo pathian thil pek chu ama ang ania anin phal taka a pek chu mihring ten an lom lo a chan chu lo don an chak lo wang ani mi zong zongin pom du theuh ni ta se tharawin an khat thewang mal somna tlem te donga cholna hmangin te sen rol lowa khat liam tura tharau dong tlak lova kanin siama nasa zoka pathian tharau chetna thuk zok bei sei tur kan ni lain pon langa a phone chete a hian kan lung oi mai sela bei sei na tlem na chuan kan dong tlem reng ani hi mi zong zong in tharau thiang hlim chetna a tul zia kan hriat thi mangai he Krista ai o tu kan ni na pumpui ne na min ti thar le min ti thiang hlim tu tur tharau hi pom le ngai lut ani chau lo chuan mihring te kuta kol tir thu tak poimo na hian ril rulama thil ti thei na a hlo mai don ani mangai na a kal le thok tur kan ni a kan ruam man le pathian thil ruam man chu a in rem tur ani he thil ti tu te chung changa lalpa thu soi chu an ril ruwa ka thu pek te ka da anga an thin lunga ka ziak bokang ti hi ani pathian chu he siam thatna na a thil ti thei engkim ti thei tu ani a tharau thiang hlimin adan chu thin lunga a ziaka chuti chuan pathian le mihring kara in leichin na thiang hlim chu ti thar ani thin ani chuan kei in tan pathian kani ang an ni chu kami te an ni ang ti in asaya mihring in keima an pui ni na atar lan theinan keima ni phungzia rang a thlawna pek lo tur reng a om lo ve pathian in keima ania a thil tum a hlen kan phal hunin sual kan hum tlat tur ani lo ti thiang hlim tu ro tuina maya chuan a ek chia chu kan ral ani ang Pentecost nia tharau thiang hlim lo thlen khan thipuin na tak lo thok angin a lo thlenga tharau kha ui chunga te kera pek ani lo zirtir te thutna hmun kha a khat vek ani chutiangin ama dong tura kan thin lung te buat sei ani huna chuan chutianga pek kan ni ang